mi wang thuang te chu ka ot si thin tia mi voi ma sa chu pathian chi na chang shilo te dik na palzun tu te mi van na an khum zo chang kan fo mai zir lai ka ni a pathian chi na ne thei tok chu in le kha ka zir ve in kan shia a ka zir na a po a lo tin po ka ni ve boka ma se ka na di la chuan certificate ba ka din na rin om na ka hum lo chin awang te po ania nge nol ka ni fo mai a be dong via chin mai la lel pa chuan ka in hata a na tho chu ka nga ka engtika emo chuan ka tho chuan ve anga lel pa ru puina eng chu ka chuma ani anin alo la chuan ve nge yang Yeah.